Awle thlirtute chibei leh vek ule tu tumah chuanin hei news pawimawh tak mai kan thlir chho dawn a maw vawiin lampangah te pawh khan a ni a kan state thenawmah te pawh a ni inneih tur reng rengin inneih hmain HIV test an pal tlang vek tawh tur a ni tih khan a rawn sawi ta rup mawi a ni a chuan Pi Rinpuii Pi Rinpuii Health Minister ina thu rawn sawi vawiina A rawn sawi chu hi kan chhiar chho phawt ang. Health Minister in inneih tur te HIV Aids test certificate kohhran in phut thin se a duh. Health Minister Pi Larinpuii chuan Mizoram State Aids Control Society, MSACS, ten theihtawpin HIV Aids dona kawngah an theihtawpin hma an la tih a sawi a. He hunah hian kohhran hruaitute chu nasa leh zuala hmalakpui turin a ngen nghal a ni. Vawiin khan Pi Larinpuii hian MSACS te office tur State Resource Centre for HIV Aids building thar chu Mineko-ah a hawng a. He huna building hlanna hun hmangtu Council of Church in Mizoram, Church in Mizoram General Secretary Rev. Doctor Lalhmangaia hnenah Kohhran hruaitute nasa leh zuala hmalakpui turin a ngen a. An committee agenda-ah AIDS vei an tlak hniam theihna tur lam hawi telh turin a ngen bawk. Minister chuan kum 30 chhung awareness kalpui a nih tawhna hma chi hrang hranga lak a ni tawh a, mahse HIV kai an tam zel a, kan la hniam thei bawk si lo chu a mang an thlak a ti a. Kohhran hruaitute chu Mizoramah chuan ngaihsan ber an nih angin kohhran hrang hrang hotute chu hmalakpui turin a sawm tawp a ni. HIV a tla an tlak hniam theih nan innei tur reng rengah HIV AIDS test certificate thlenga phut thin a duh thu a sawi an rawn ti a, kal chho pui dawn ta niin a lang a, lawmawm khawp mai a, hei damdawiin hrang hrangah hianin kan hriat nual tawh ka ring a, maw an innei a, fa an neih an rai a, an test a lo positive nawlh ang chi a thinlung keh sawm zui ta ang te maw hriat tur hi an awm thluah an ti a ni, damdawiin hrang hrang khan bel ching ula chuanin hei hi Kan thenawm state ah te phei chuanin maw chak taka hmalak a kalpui te a lo ni chho nuk tawh mai a, kan en chho lawk anga Meghalaya ah hianin eng angin nge hman lak kan en chho zui ang. Aw tah hianin Meghalaya kan thenawm state ah chuanin hma an lo la reng tawh mai a, kan chhiar chho anga Vanglaini a rawn post ah hian innei tur ten HIV test ngai dawn ta a rawn ti a, Meghalaya chu India ramah HIV AIDS hri kai tamna state zingah a tel a. Hridarh zel tur venna atan sorkar chuan innei thar tur ten an inneih hma in HIV Aids test an pal tlang ngei ngei na duh na tur dan thar siam an tum tih Health Minister Ampareen Lungdawh chuanin a sawi a rawn ti a ni. Hei hi an support hlawm khawp mai a, Meghalaya kan thenawm state ah te phei chuanin an lo bei nasa tawh a ni tih hi a chiang a ni. Chuan hei comment han en pawh hianin An support hlawm khawp mai a, chutih rualin mi thenkhat ten a inrah behna chi khat a ni thei a ni tih te pawn a rawn sawi chho a, chung tiang comment hrang hrang te chu kan en chho zui ang a, side A leh B chu awm thei dawn, amaherawh chu tuna Health Minister Pi Rinpuiina a rawtna hi maw a nawlpui a zawng zawng huap a han ngaihtuah chuanin hmalak dan tur tha ber niin a lang a ni, kan comment hrang hrang te kan en chho ang. Aw hei Rinpuia, Varte hianin hei chu Pu Tanpuia of Mosi Agency nen a va danglam lo ve. Ani khan HV te chhinchhiah nan tatu siam sak a duh mai kha a nia. Pi Rinpui ngaihdan pawh hi a dik lo, mi tuin emaw vanduai vangin H a lo vei palh a, a bik takin hmeichhia ten vanduai vangin an vei nasa zual. Chumi chuan nupui pasal an neih ve a thiang dawn lo tihna em ni? Kan sorkar hian HV te endawng a phal lo a, khuahkhir bik leh kharkhip pawh phal an ni lo, tin H an vei a ni tih puanzar sak khap tlat a ni bawk. Vantlang hmaa lo puanzar saktu chungah pawh hremna na tak pek theih a ni bawk a ni. Chutih mek laia H vei te dinhmun tih chep sak tum zawnga hma a la duh mai hi a fuh lo hle a ni. Vantlang hmaah yma lengkhawm hmaah Kohhran inkhawmnaah zirna inah uar takin inzirtir ila mahni dinhmun hre turin thisen test achang inhrilh hria ila a thain a rinawm a rawn ti a, pawh ni se comment comment hrang hrang kan chhiar zel ang. Tah hianin Daniel Ponio hianin Rinpuia Varte hi a rawn chhang a, ngaihdan hran neih hi a pawi lo mahse kan ngaihdan a dik ber emaw tih avanga midang mawl lo tih ve ringawt erawh a hawi zau lo thlak kher mai a rawn ti a, chuan hetah hianin a hnuaiah hian Rinpuia khan rawn chhang nghal bawk a ni. Ahh i ngai haw lui mai mai a nih kha, nupui nei dawn ila dinhmun inhriat. tawn nan test hi thil tha tak a ni a rawn ti bawk a chuan helaiah hianin a rawn sawi leh bawk a Georgia Vanchhawng hianin i la kawi a nih kha HIV kai tih in hre lo va in in hre lo a inneih palh an awm fo a nih hmel a chutiang lama kan him tlan nana tih a nih hmel e a rawn ti a chuan hetah hianin HIV vei tih zep a midang nupui pasal an neih tur hi ven an ngai ve tho asin. A kohhran ang zawng chuan a hretu an tam dawn a, a fuh chiah lo. Mahse, midang kai ve hreh miah lo te man chhuah dan hi ngaihtuah chu a ngai rawn ti a, pawimawh khawp mai khalai leh kha. Chuan hetah hianin LPT ah hianin HIV vei inhresa a innei ngam chu kan sawi phak a ni lo ang a, vei inhre bawk si lo tan a tha ang, thenkhatin test si lo Inneih hnua hre chauh an awm ve an awm ve nual thei bawk. Kohhran HIV test phut ta se, a result erawh kohhranin a hriat phut kher loin an test tih chianna erawh phut se, a result M-sex in an hriat chuan a tawk a, counselling lam pawh an ti an ti turah ngai ila thil tha tak chu a ni thei. Kohhranin result a hriat erawh a tha lo a, thuruk an zep sen loh takin a rawn ti bawk a. Chuan helaiah hianin Sawmtea fanah hianin ngaihdan siam harsa ka ti hle mai. Tunah hi chuan biakin hawnga innei tur nih lem loh hi chuan khawi resort hall leh hmun dang vela innei ta mai mai hi an awm ta nuk hi ka lo vei ve em em a. Hetia biakina inneihna nawt tiau zawnga hmalak hi a fuh ber chuan ka hre lo deuh. Kohhran dan ni lem lo phua chawp deuha innei duh hi an tam phah viau angem? Kohhran zawng zawng in an tih si loh chuan Paul rama buai em em ho hian advantage lakna atan mi leh sa ngahna atan an hmang duh angem? Chung kohhran chu a lun viau angem? Kohhran chuan innei duh te inneih tir kha a tih tur chu ni si a rawn ti a. Thil ni thei tho a ni tuna rawn sawi pawh kha. Kan chhiar zel ang. Tin, ngaihtuahna lehlamah chuanin kawppui tur hi inneih hnuah loh chuan inhriatchian hi a lo harsa em em a, inneih hnuah chutah naute neih dawna a hma zawnga positive si lo, lo positive ta te dinhmun ngaihtuah chuan a thatna chu a nei thoin a lang. Concern department lam tan chuan positive pun chak dan ngaihtuah chuan mawi lo pawh thlu thei, thlu hlei thei lova hmalak erawh a ngai. tawh a ni tiin a rawn sawi bawk a ni a, pawimawh hlawm khawp mai. Chuan Dintluanga Vanchhawng hianin a rawn sawi leh bawk a, hei chu ngaihdan hrang hrang a awm thei tlat mai. A tha zawng a thlir chuan Kohhran hian thisen an test ngei a ni tih chianna chauh phut sela, a thisen test result erawh hriat tum lo se, HIV an lo kai nih pawn M-sex lamin ngaihvenin a buaipui nghal se a tha ka ti. A tha lo lam zawng a thlir chuan HIV positive te rah behna dan a ni thei bawk. A chhan chu Kohhranin thisen an test tir a, a result an hriat vaih chuan Kohhran mipui ah a darh nghal dawn tih hi chu chiang sa a ni. HIV awareness a tha a, positive te pawh an hlauhawm an hlauhawm loh tuman endawngna an nei lo tih hi sawi awlsam tak mahse thil theih ni ngai lo tur a ni tlat. A sawi nasa sa hian enhranna hi an nei tho tho. Positive thenkhat te hi duh vang reng leh awm khaw loh vanga positive an ni bik lo. Midang kaidarh hlau leh mahni inkil tawih reng chungin nui hmel pu luia hlim hmel taka an awmna phena lungngaihna hreawmna te hian a kiansan ve dawn tawh si lo. Midang kaidarh tum vek an ni bik lo rawn ti bawk a. An rawn sawi tha hlawm khawp mai a. Chuan hetah hianin An rawn sawina thenkhatah hian tichuan Kohhranin an lo vei chuan nupui pasal neih a rem tihsak dawn lo tihna em ni? H veite hi puanzar phal loh ni khan ka hria a, hemi chungchangah hi chuan Health Minister hi a tawngvai ve tlat a nih hi. Kohhranin mi hriselna chungah kut a thlak thiang lo hrim hrim tih ten an rawn sawi a ni a, ho a tam khawp mai a, tah hianin A lo positive ta se, Kohhran chuan engtin nge a ti ang? Dan khatna in tling lo tiin dan khatna a lo phal lo dawn tihna em ni? Inneih tur te khan sex la hmang dun lo thianghlim taka inngaizawng ni ta se, HIV kaina hun hmun dangah an lo innei ve thei tho si a tih te rawn sawi nasa hlawm khawp mai a, pawh ni se la. Pilarinpui Health Minister in a rawn sawi chhuak pawp mai a, chuan kan sawi tawh ang khan thenawm state Meghalaya te ah te chuanin an lo kalpui nasa tawh khawp mai. Chuan tuna comment hrang hrang kan hmuh ah khanin a thenin positive te rah behna a ni thei alawm an lo tih lai te pawh kha maw thil ni thei tak chu a ni a, amaherawhchu. Heti zawnga han ngaihtuah chuanin ah engkim a nih fel hnua maw khatianga inchhir tak rilru na taka awm tam tak te dinhmun thlir chuanin Health Minister hmalakna hi a rawn phut a hi a dik chiah a ni. Meghalaya ah phei chuanin an kalpui sup sup tawh mai an tih ang chi te kha kha a dik viau tho bawk a, side A leh B awm leh thei viau bawk a ni. In hmuh dan kha lo sawi ve leh phawng teh u comment na lamah khanin enge in ngaihdan tha in ti em? Sawi leh nuai nuai mai tur a ni.